Pasaltha Hrangvunga bung sawmthumna ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi Lo mawng tuikhur kawr an thlen chuan hmanhmawh taka kawr chu zawh thla zelin eng emaw chen an zawh thlak hnu tuivamit chhuah an thleng tep tihah chuan kawr kam zawl Theiriat kung bulah chuan mihring inbeihna tih hriat tak hnu hma thar deuh mai chu an hmu ta. Hnim leh hrang pik vel chu a pe deuh sul bawk a. Hrangvunga chu han vir kual nghal that thatin eng emaw tak thil chu a thleng a ni. Mahse thawm hriat tur a awm zui miah lo mai hi a mak angreng hle mai ka ti. Tih bul bul pah chuan thlang lam chu an pan thla leh hlek a. Chutih laiin Ralkunga leh Laiawrha pawh hnu zawngin an lo vir ve zak zak a. An awmna thlang awi tlan deuh Changel leh Aidu hmun inpawlh. A chhung lam thel deuh hun maiah chuan an piah Saphut ngaw lam pan hnu chu Hrangvunga chuan a hmu ta. Han ding deuh vang vangin hma lam chu an thlir vung vung a. Thawm chhuah natna chi a ni lo tih pawh a chiang hle a. Eng emaw chen a thiante chu han ngaichang deuhin a chhak deuhah chuan Laiawrha chu kun kut kut chung hian a rawn tawlh thla ve hrut hrut a. Chu veleh Hrangvunga chuan a bula sadai ek chu chharin leilam bia kun kut kut Laiawrha hnungah chuan han vawm zauhin Laiawrha pawh rang takin thlang lam chu a hawi thla nghal vut a. Hrangvunga'n kiai suk suk pah a a lo hui tak lauh lavah chuan rang takin Hrangvunga lamah chuan a tawlh thla nghal vat a. Thiana, eng nge ni ta? An hnu awm i hmu em ni? Laiawrha chuan han ti deuh supin, Nia, hei, helaia mi hi an hnu ni ngeiin ka hria. Saphut ngaw lam panin an kal a nih hmel e. Tiin Hrangvunga chuan a lo chhang vat a. Ani chuan ral ke khi kan koh thlak vat a ngai dawn a nih chu. Chhak lamah khan a chho in ka hre tlat. Tikhan lo kal zel lah hnungah kan rawn zui ang che. Ka han ko lawk ang e. Laiawrha chuan han ti sa sa in buk nghat pah a muang su aw ti sup in Hrangvunga chu an hnuhmuhna lamah chuan a duk nghal pur pur a. Hrangvunga'n eng emaw chen an hnuhmuh A chhui phei hnu chuan tlang dung mar tha ah ngil takin hnu chuan saphut ngaw lam chu a pan ding nalh a ni tih chu a hrethiam a. A thiante nghah pah chuan rei lo te han tawi khawmuang datin Karlova Ralkunga leh Laiawrha pawh an rawn lang ve nghal a. Hei thiana, kan hnu chuan saphut ngaw lam a pan ava ang vele. Chuti a nih chuan khawchhak lam an pan hret hret zel a nih hmel riau mai ka ti. Tute phiangsen nge maw an nih chai chu le? Ralkunga chuan han ti deuh bul bulin, Kan hre ta lo le, nia. Saphut ngaw an pan a nih chuan khawchhak lam chu an pan hret hret zel a nih hmel. Eng pawh ni sela kal zel phawt mai ang u. An thlen hlat hma ngeia kan um phak loh zawngin kan buai pha er tur a nia. Hrangvunga'n an tih tak supah chuan hmanhmawh takin hnu chu an chhui zui leh ta par par a. Eng emaw chen an kal leh hnu chuan an awmna mual chu zawh liamin an thlang kawr, saphut ngaw leh an awmna mual inkara lui luang tuivamit mawng chu an kan leh a. Chuta tang chuan saphut ngaw nak pek zelah khawchhak lam hawi zelin hnu chu a kal chho leh par par a. Tlang khi chuang chhuak lovin kawr kam zelah hian an kal em ni le? Laiawrha chuan han ti sa sa in rum deuh nghut pah hian Hrangvunga chuan ka hre lo le. La chuan la kal hauh lovang. Kan um phak tep pawh ka ring, a lo ti ve sup a. Umm, eng pawh ni se kal zel phawt mai ang u. Ralkunga chuan lo ti vei bul bulin thawm dim tak chuan hma lam chu an pan leh ta them them a. Tuibur hmuam da vel saphut ngaw nak pek zela an hnuhmuh an chhui leh chuan saphut ngaw leh bel lei mual inrina kawr kam zawl chu an thleng phei dawn ruai chu a ni titih tawh a. Chutih lai tak chuan hmeichhe han au deuh that thawm leh phun bul bul thawm chu an hre ta. A hmasa bera kal hrangvunga chu han ding chatin, Kan hmaah sawn an awm e. Tih sap pah chuan a thiante pahnih chu an melh zuk a. Ralkunga leh Laiawrha pawh lo bu nghatin, Hetia kan pawh phei nghal tawp chuan a fel lovang. Mi engzat nge ni pawh kan hre loh. Laia, nang chhak lam atang hian rawn phei lah, Ralke. Nang, kawrkam atang hian i rawn hnaih phei ve dawn nia. Tihian kei chu ngil takin ka kal phei ang e. Ti an awm dan tur hrang vungan an sawi zar zar chuan. Ralkunga leh Laiawrha pawh an awmna tur lam ve ve ah kal nghalin thawm dim tak chuan an pan phei ta hriau hriau va. Ni e, sawi tawh ang khan Sialkah tlangdung khua heng Bilpui, Changpui, Thlekva leh Kawlpui ho te hi khaw in mawng zawm tlat. Engtik lai pawha in tan hrem reng mai le, an dikna a ni emaw, dik lohna a ni emaw lam thlu lova in thurual em em kha an ni tlat mai a. Sialkah tlangdung khuaah chuan Bungpui ho te hi an hrang nalh a. Hengte vang hian ngaih pawh an ngai thei lo tlang hle a nih kha. Bungpui leh Thlek Varamri chungchangah pawh Changpui leh Bilpui hote phei chu an inrawlh thuk hle a, beihrawnah an vau hial reng a ni. Lawibual khua ten an unau Changpui hote chu beiin an lalte pa fa pawh an that a ni tih an hriat chuan an thinrim lutuk chu hachang an thial rep rep tawh mai a. Bilpui khua leh Thlekva khua te chu an lung ni lo tak zet a ni. Ngawih mai mai pawh an tum ta hauh lo va, engtikah emaw an unaute phuba chu lak ve ngei an tum ruh hle a ni. Mahse Sialka tlangdung khua te hi khawlian lutuk kha an ni lo theuh va, in sawmriat sawmkaw nufa bawr theuh kha an ni a. Malkhaia lawi bual khua em han ter ngam tur chi erawh an ni lo. Chutiang te nih vang chuan a ruala bei dan tur ropui an rel mup mup mai reng a ni. Bilpui Lal Mangkhaia leh Thlekva Lal Lianruma phei chuan a hmunah Changpui khua chu an tlawh ngat reng a. Tlangkam atang ringawt lova a hmun ngeia an unaute khua tlusawp niai mai an han hmu zet chu sawi ngaihna awm lo khawpin an thinrim a. Lawibual khawmi leh sa reng reng chu a huatin an haw hlur tawh mai a, engtin emaw taka chhan let chu an tum ruh ta hle a ni. Bilpui Lal Mangkhaia leh Thlekva Lal Lianruma ten an khua ve ve an thlen leh hnu chuan an unau Changpui khua te laka Lawibual hote chet dan chuan an lung a tidam thei ngang lo a ni ange. Ngaihtuahna thar neiin ro an rel tha leh ta a, chutan thutlukna chu hei hi a ni. An pasal tha pakhat ve ve ten tlangval an duhzah hruaiin Lawibual khawbih fiah pahin rawl ralin che rawh se. Tin chung an pasal tha te lo haw tikah a siruk laiin an che chhuak nghal ang tih chu a ni ta rup mai a ni. Tichuan Lalmangkhaia leh Lianruma chuan an pasal tha pakhat ve ve chu Lawibual khaw lamah an tir chhuak ta a. Ni, kawng engkimah thudik hriat chian tum hmasa lova tawngkam thiam vang leh mi eng emaw an nih vang te, kan tana mi pawimawh an nih vang ngawta an dik lohna vanga thudik nam thlu a, a dik lo zawk lama tang tlat thin te hi thudikin a dikna chanvo humhim tuma a nawr let ve tikah chuan zahna leh lungngaihna bak chan reng an nei ngai lo. Dikna chu mitinte min phuar khawmtu niin eng mi pawh huaisen taka min awmtirtu a ni miau si a. Bilpui pasaltha Ailiana chuan a kawite pahnih hruaiin chutiang bawkin Thlekva pasaltha Kula pawhin a kawite pahnih a hruai ve bawk a. Tichuan hmanhmawh takin Lawibual khua chu an pan ta nal nal a. Karah zan thum zet an thang hnu chuan Lawibual khawdai chu an thleng ta hlawl mai a. A tuk lama Lawibual khua te lo feh an hmuh hmasak sak man tur chuan daiah zan an tum tawi ta rih a. Chumi tuk tuk thuan ei kham chuan Vengthlang hmeithai Thathangi fate pahnih, Liante leh Kawlthangi chu an unauin chawhmeh i lo vel vai pah a, lo thli thlai tur chuan hma takah an kal vang vang a. An hnungah anmahni man tuma zuitu an awm tih reng hre lovin an unau chuan an titi mawlh mawlh a, an hlim dun hle a ni. Kawlthangi te lo hi mi zawng zawng mawng deuh thaw, Hrangvunga te ho lo chhak hretah an awm ve a. Thlam pawh tlema lo mawng lam deuh, thli beng nat lohna tur ruam lai deuh, tui chawina hnai si ah Hrangvunga te ho hian tha takin an sak sak a. Chuvangin Kawlthangi te thlam hmuh dawn chuan tlem a dah liam deuh kha a ngai a. Kawlthangi te unauin thlam an thleng chiah tih a, tute nge an nih tih pawh an hriat loh te chuan dim bak sak lo hian an unau chuan an chhip samah thamin an hnuk ta dawt dawt mai a. Ni hmeichhia leh naupang mai tan chuan pasal tha ah pawh vawi tam ral lukhai chin ngat tawh chu han hneh chi zia zang an ni si lo. An duh vang ni hauh lovin lo mawng lamah an hnuk thla ta hrawih hrawih mai a. An ka an hnawhsak tlat avangin an au chhuak thei si lo. Tap zawih zawih chungin anmahni mantute tihna lamah chuan an kal dawt dawt mai a ni. Hrangvunga te hoin lo an thlen pawh khan Kawlthangi te thlam lam an hawi miau lo avangin engmah an hre lo kha a ni a. Thlam lam kha han hawi thla ngat se zawng thil awmzia chiang takin an hre tur hi a nia. Mahse, an ngaihtuahna ah tiang lam kha a awm bik tlat lo va ni. Amaherawh chu Hrangvunga ten thlam an thlen a, Vaibel zuk pah a an kal tumna saphut ngaw an thlir vauh vauh laiin an thlang kawr tuivamit hnaih ruam chhunga hmeichhe ṭe deuh ṭhat thawm an hriat chuan rang takin an thawm hriatna lam chu pan nghal vang vangin an hnu an chhui zui chat kha a ni a. Tunah meuh chuan an hnuchhuite thawm pawh hre phak tawhin tute nge an nih ang tih chian tum chuan thawm dim takin an hnaih phei hriau hriau tawh zawk a ni. Unaupa, hetian kal that duh lo chuan hetia hnuhnawk reng hian enge awmzia neih chuan le? An lu hi la nghal law law mai la a tha lo maw? Nge hei, a nau zawk hi kan dah tha anga Ti hian he nu zawk chauh hi kan hawn mai dawn. Bilpui pasaltha Ailiana chuan han ti lung lungin, E, ngawi teh thian a. Nungdamin kan hruai thleng hram hram ang chu le. Lawibual khawmi leh sa hrim hrim kha kan duh chu an ni mai a. Engtin nge kan lalte hian an tih dawn lah kan hre lo. Chhakah rohlu thleng nan nge an hman ang chu lah keini hriat va ni suh. An duh duhin an ti tawh mai a niang chu. Ropui taka an lu hrang lam tur an tih leh an thu a ni mai a. Thlekva pasaltha Kula chuan nuih huk huk pah hian an ti vei bul bul a. Pu te u, khawngaih takin min kaltir hram rawh u. Hmeithai fa ve mai kan nia. Kan tel lovin kan nu engtin nge a awm tak ang? Kan pahniha min kaltir duh lo a nih pawhin ka nau tal hi chu kaltir hram rawh u. Kawlthangi chuan khur hlak hlak chung hian an ti tham ṭiak a. Eheu, hmeichhia, chutiang em em a lungmawl turah chuan min ngai em ni? I nau kan kaltir zawngin kar lovah inchin hi khawtlangin an hre dawn asin. Bakah chhuah beisei hauh suh ang che. Nangni lawi bual phiang sen ho vang hian kan unau changpui khua te chuan lungngaihna na men lo an tuar asin. In pasal tha ten kan unau changpui lalpa leh a fapa lu nen lam an la bawk a. Engvanga inchunga zah ngai tura min dil ngam zawk nge maw i nih le? I lu hi ka la nghal zawk law law mai dawn em ni chu le? Lo ngai tak rawh u. Tun atanga rei lo te ah lawi bual khua chu kan rawt ram thak dawn a ni. Ailiana chuan an ti ram hmuk a. Ekhai, unaupa, a iak ve mai mai a nih kha. Khatiang mai mai te kha chu engah ngai suh. An duh emaw duh lo emaw, kan vang khua chu kan hnuk thleng tho tho vang. Kula chuan a lo ti ve bul bul a. Chu, i hria maw? Eng ang pawhin iak iak mah ula, kan tum ram chu kan hnuk thleng tho tho ang che u. Chuvangin iak iak lo khan thu awi takin min zui mai rawh u. Tichuan in pang pawh a dam mahna. Ailiana chuan an ti leh nghut nghut a. Chutih lai mekin an bul lawkah Lawibual mi hrangval pathum ten an thusawi an ngaithla reng a ni tih reng an hre si lo. Hrangvunga chuan hachang han thial deuh rapin, Zawng phiang sen ho, tak zet cheu hian lo ngawi tak rawh u. Pakhat mah damin in chhuak dawn hauh lo. Lawibual khawpawi sawi hlauh awmzia hi in hre dawn khawp. A ti ru rauh rauh tawh mai a. Thisen chhuah chakin a za leh zek zek tawh mai. Chutih rualin heng ho mi man te hi tute nge an nih pawh a chiang hle a. Farnu ang riaka lo en thin Kawltei te unau an ni tih chu a chiang hle a ni. Eng khaw sawi set set lova hnaih phei nghal ruak ruak mai chu a duh a. Mahse chu chu thil dik ber a ni tlat si lova. Uluk taka an chet lo zawngin anmahni zawk a vanduaiah an tang lel thei a ni tih pawh a hre chiang hle a ni. Chutiang bawkin Laiawra leh Ralkunga pawhin chung ho ten an man chuh tute nge an nih an chiang ta hle mai a, an thin pawh rim hle a ni. Chutih rualin chet sual palh pawh an hlau hle a, an inrin hmain heng ho te hian an mi man te hi kut an thlak mai ang tih pawh an hlauthawng ang reng hle tawh mai a. An beisei aia an thianpa in thawm a rawn nei har ta lutuk chu A ruk tak chuan an beidawng hman lek lek tawh a ni. Khaile, hei, helai ngaw hi helin. Kan hma zawn mual hi kan chuang chhuak leh ang a, chutah khawchhak lam hawia mual inkhawh kham lamah khan kan kal dawn nia. Hei ni pawh a her bawi tawh e. Tih pah a Bilpui pasal tha Ailiana chu tho hluaiin Kawlthangi chu an melh vung vung a. Chutih lai tak chuan kha kan mi leh sa te kha kan phalna lovin khawi a hruai nge in tum ve ngawt? Tih thawm lo chhuakah chuan Pasaltha Ailiana leh Kula chu phu deuh zukin thawm lo chhuahna lam chu an hawi rual nghal thawt a. An kawite pali phei chu an meng rang nasa hle a ni. Chutih rualin Kawltei te unau erawhin chu aw chu an chiang hle a. Bianga mittui luang zawih zawih chung leh khur deuh bap bap chung hian Kawltei chuan Ku Hrangvung an ti deuh sap a. Liantea pawh a lawm hle a ni tih hriat takin mittui far fap fap chung chuan aw lo chhuahna lam chu enin U Hrangvung an ti tham ve ṭiak a. An mi man ten U Hrangvung tia a hming an lam sap chu Pasalṭha Ailiana leh Kula chuan tu nge a nih an chiang hle a ni. Meng deuh kawkin an boruak tur pawh an hrethiam nghal kuar mai. Mahse pasal thana mai lo tak an nih ve tho bakah an unaute buzawl thai darh vek tute kha an ni miau mai a. Dawi aw hmanah hnungtawlh chu an tum bik hauh lo. Uai, khawi lam sazu nge ni? Chutia tawng rawn thlah chu. Bilpui leh thlekva pasal tha te kal kham zawnga kam che hi lu hlohna a ni tih a hre lo a ni maw? Nau chahai. Tu pawh ni la i ngam a nih ngai chuan lo chhuak rawh khai. Mipa takin helaiah hian han sawi fel ang hmiang. Ailiana chuan an ti let ve salh a. He khai, ka lo chhuak mawlh ang. Lawibual khua te hian vang awm lovin mi kan ti hmasa ngawt ngai lo tih erawh hria ang che. Tih pahin Hrangvunga chu a awmna atang chuan a chhuak ta nghal a. An beisei lo leh rin lo lutuk maia anmahni rawn ṭhawngtu Lawibual pasalṭha palian hrawl hruk mai leh la naupan hmel zet mai chu Bilpui leh Thlekva val te chuan an en duh hle mai a. Mit la lek lovin an lo melh ngawt ngawt a. Hrangvunga pawh a fimkhur hle a ni tih hriat takin silai tin kawh vah chung chuan a hawi kual deuh zak zak a. Tuman fin kherek chhuah tum hauh suang che u. Chuti a nih loh zawngin pial ral in hnaih thial e. An tih thum chhak chuan Kula chu han nui deuh hakin, Nava, Sialka tlangdung pasal tha te hi i rin ang ngawta dawi leh dep de kan ni lo ve. Samzai khat pawh kan tawlh hauh lovang. I ngam a nih ngai chuan mal leh malin kan inbei a niang chu. Kula chuan an ti ram deuh hmuk a. Khaih khaih thian a, keiman kan bei hmasa ang e. Chuti tak maia huaisar mai chu An hmachhawn pawh chak awm alawm le. Ailiana chuan a lo ti vei kha kha a. Hrangvunga chu han nui deuh sakin, He khai. Khatia inhnial buai vel a ngai lo ve. In pahnih khan min bei rawn mai ula ti nia. Han ti let ve deuh salin, Chu kher chuan pasal tha pawh kei ka ni inti ve ngat. Ailiana chel chu a ziat hle a ni tih hriat takin E e e, nau chahai, lo kal rawh. Kut lawng ngat hian han inbei ang hmiang. Chutiang em em a do turah chuan min ngai hauh suang che. Sahrang leh huai ngam loh Bilpui Lalmangkhaia pasal tha Ailiana ka ni ngai e. Tih pah chuan Hrangvunga chu a pan ta cheu cheu mai le. Chutih lai tak chuan an thlang lui kam leh an chhak atang chuan, Eheu, khatiang a nih dawn chuan keini pawh kan tel ve duh e. Tih thawm chu a rawn chhuak rual leh thawt a. Chu veleh Pasaltha Ailiana leh Kula chuan thawm lo chhuahna lam chu an melh tawn zak zak a. An naute pali phei chu an zam ru tak zet tawh a ni. Chutih laiin chhak lam atang chuan hmelchhe ho inhma ding kha tu nge a nih inhre chiang lo a ni maw? Lawibual Pasaltha Hrangvunga a nih kha. Changpui phiangsen ho ngenmu pawhin a den hlum zawh loh. Darkhai pasaltha Phungliana leh Hrumzial pasaltha Thatchhunga lukhaitu a nih kha. A rawn ti leh ta lauh lauh mai. Chu thu kher chuan Bilpui leh Thekva pasaltha rual te chu a ṭhawng hle a ni tih hriat takin an meng kawk kawk a. Mahse inhnuk dawk turin pheng phe khua an tlai tawh tlat a ni. An chungah eng pawh thleng se lawm taka an pawm thiam a ngai dawn ta. Kar lovah Ralkunga leh Laiawra chu rawn lang ve nghalin silai tin kawh vah chung chuan tumah khan chet thawh tum reng reng suh, a nih lo zawngin a takin kan che ve dawn a nia. Laiawra chuan an ti deuh khur khur a. Chutih laiin Kawltei nau Liantea chu a lawm kher mai. Ulai awra te pawh tiin a lo nui ver ver a, a thla chu a muang tak zet tawh a ni. Pu a, nichinai thusawi kha chu i chiang lo hle mai maw? Vang awm lovin lawi bual khua hian mi kan bei ngawt ngai hleinem. Hei ka thiana nen hian a pu sial pek kaia bungpuia kan kal chu kan haw lam changpui pasal tha te khan min lo bei ngawt zawk asin. Khami tum khan ka thiana hi silaiin an hliam nghe nghe a. Mahse mi dawi zep ngen mu chuan a lo ngam lo chu nih hi. Hei a la dam sen lawl hi. A dik a dawk pawh thlu lova thil in tih man chu in hmu dawn khawp. Tih pah chuan Ralkunga chu an nui deuh suk suk a. Umm, thu dang sawi tam vak a tul lo. Kan tih tur chu kan ti ngei tur a ni. Mipa fa chuan thu kan tiam tawh nih chuan kan thu tiam chu kan hlen ngei tur a ni. Pu a, nang khan a ni lawm ni, kut lawng pawh min cho kha. Kut lawnga min cho na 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 chu kan innuai rep rep anga tih nia. Tih pahin Hrangvunga chuan a silai leh a kawl zal chu Laiawra ke bulah chuan han dah tha te tein Ailiana chu a pan phei ta chhur chhur a. Chutah hnai set sawta han din chilh deuh rapin an chhuk melh run a. Chutih lai taka Ailiana leh Kula kawite pali boruak hip chu a sang lo hle ni tih hriat takin an ding sai hlak hlak mai. Ailiana erawh a zam duh bik eih lo. Hrangvunga chu chho melh haiin a khap duh bik hlek lo va. Eng pawh sawi ula kan awi chuang lo. Kan unaute chunga zahngaihna lantir duh lo mite lakah hian tlawm thu kan chhak chhuak hlek lo vang e. Tih pahin Ailiana chuan a ban chu an vai nghal pawp a. Hrangvunga chu rang taka lo thlesawn zavin, Uai! Tih sup pah hian Ailiana kawngah chuan kuah thutin a bula lungdeng dawt khawp chuan a vawrh phei ta zawk mai le. Ailiana chu thaw deuh hawkin leiah chuan a tlu zawi nghal hnawk a. Chu veleh rum deuh nghut chung hian Hrangvunga chuan rang takin a pan phei leh nghal vut a. Ekhai, Pasaltha, i va chau leh hma si ve. Bul kan tan chauh emaw tia, ngah nge khati tluk zawi nghal hnuang mai ni? Tih pahin Ailiana chhip samah chuan an ṭham tho lawp a. Chutah a kut bawr lian tel tawl chuan dimdawina awm hauh lovin Ailiana bekah tak an hnek leh chawrh mai chu. Ailiana pawh uk deuh thawtin nikhaw hre lo chuan a hlawm nghal hnawk mai a ni. Chutia thianpa mitkhap kar leka hnehsawh taka lawibual pasal thain an hmeh zal takah chuan pasal tha Kula chu rang taka che chhuak thutin a silai chu a chuh ta thut mai a. Mahse chu erawh pial ral tum kawng a panna kailawn a ni dawn ta. Ralkunga silai chu puak nghal durin Kula chu au deuh ruai ruai chung chuan a awn ruai ruai a, a tlu zawi ta hnawk mai. A ke chu han leng deuh dat datin a awm angen muluhna atang chuan thisen a baw nghal zaih zaih bawk a, kar lovah pial ral a kai ta der mai a ni. An beisei lo lutuka an hotute an han tluk takah chuan Bilpui leh thlek va val te chu ṭeh hakin an tlan chhe ta phut mai le. Ehe! Tih deuh that pah chuan lai awrh a silai chu puak nghal durin pakhat chu au deuh thawtin a bawk nghal rawp a. Lai awrh a silai a pua rual deuh thaw chuan Hrangvunga silai chu puak ve nghal dawtin chhak lam kawr a tlan chho mek pa chu a zangthal zawngin a hlawm thla nghal nawk mai bawk a. Kawlteite unau erawh beng hup chawi chawi chung chuan an lo inkuah dun rial a. Zawng phiang sen ho mai mai chu thiante u, tui vawmit lam panin pakhat a tlan chho va, pakhat chu bel lei ngaw lam panin a tlan e. Pakhat mah damin kan chhuah tur a ni lo. Ti that pah chuan Ralkunga chu tui vawmit lam panin a lim chho nghal puat puat a. Thiana, Kawlteite kha tikhan lo awmpui tawh. Tih pah chuan Hrangvunga chu a kawl hnam hum chungin bel lei ngaw lamah chuan a duk chho ve nghal pur pur a. Hmanhmawh taka tlan chho kha a ni bawk a, kar lovah bel lei ngaw tlang zawl chu Hrangvunga chu an thleng chho nghal thuaiin thawm an ngaichang deuh vang vang a. Eng emaw chen thawm ngaichanga a awm vang vang hnu pawha thawm danglam hriat tur a awm tak lovah chuan Ralkunga tlan chhohna tuivamit lam pan chuan a tawlh thla leh hret hret a. Eng emaw chen a tawlh thlak hnu, kawr a thleng thla tep tih chuan au deuh that chung hian Ailiana kawite zinga pakhat chuan a rawn bawh phei ta zawk mai le. Chu veleh Hrangvunga chu rang lutuk a inher zawk pah hian a kawl hnam chu an vai dawk ve nghal zawk a. Chem hriam takin tisa a fuh no chak rual chuan chu pa chu uk deuh thawtin thlang lamah a lum thla nghal nawk nawk a. Hrangvunga pawhin rang tak chuan a um thla ve nghal buan buan a. An thlang kawr kam zawl chu an thleng dun ta hlawl mai. Mahse chu pa erawh awm bawr thler duai chung chuan a mu zawi hnuang a. Hrangvunga chuan han thlek vung vungin In duh vang pawh ni lovin in lal leh pasal tha te thu in zawm a ngai miau sia le. Eng pawh ni se i zin kawng chu a tawp dawn ta chu nih hi. Tih sup pah chuan chu pa nghawng chu a zai sak nghal bawrh bawrh a. Chutih lai tak chuan a chhak deuh hrat atang hian Ralkunga chu rawn avin, Thiana, i tha maw? A rawn ti lung lung a. Hrangvunga pawhin rang takin a lo chhawn ve nghal lauh lauh a. Thiana, rawn pu thla rawh. Tih loh pah chuan a mitha pa ruang chu thisen far tluk tluk chung chuan pu nawlhin Laiawrha te awmna lam chu a pan thla nghal nul nul a. Kar lovah Laiawrha te awmna chu thleng thlaiin a miput pa chuan nghat dawp a, Eheu thiana, in han um phak a ni maw? A va tihzia em? Tikha chuan an lal te chuan an nghak rei ve ngawt ang le. Nui suk pah hian Laiawrha chuan a han ti sup a. A nih thian paral ke hi a va rei bik ve. I rawn hmun ang e. An tih zawm zat a. A, nichin khan ka chhak deuh lawkah mi rawn auh ul ul kha le. A rawn thleng thla ve mai turah ka ngai asin. Hrangvunga chuan a lo ti sup a. Chutih lai tak chuan Ralkunga pawh a mitha pa Pu Zawi hnuang chung chuan a rawn thleng ve chiah a. Hum, hrep tak chuan a ek chhe rih nak leh nghal a, tih bul bul pah chuan an nghat dawp a. Chutia an boruak sa zualpui an reh takah chuan Kawltei chuan a thisen zawmpui ang riaka lo en thin Hrangvunga chu ka u tih pah kuah thlawpin a tap ta hliam hliam mai a. Hrangvunga pawhin Kawltei sam chu lo chul sak hliau hliauin, E Kawlte, tunah chuan hei kan buaina pawh a reh tawh e. Panghim taka kan inhmu leh thei chu a lawmawm hle a ni. An ti zawi ve sup a. Ralkunga leh Laiawrha pawhin rang taka hnaih ve thuaiin an nau Kawltei chu an hnem ve mawlh mawlh a. Umm, eng pawh ni se, thiante u. He mite ruang hi engtin nge kan ti ang? An lu hi kan la phiar dawn nge? Tah hian kan phum bo zawk dawn. Hei, an hotute pahnih silai erawh hi chu Kan hawn ngei a ngai dawn a ni. Lai awran an tih hlut chuan, Nia, engtin emaw kan tih chu a ngai dawn a ni. Hrangvunga chuan lo ti ve bul bulin, E khai, kei ka lung a dam thei hlek lo mai ka ti. He pa pawh hi pial ralah kan thawn liam law law tur a ni. An lu erawh la lovin, an lu aiah hei silai fung hnih ngawt kan hawn dawn tho va, rei rialna chi a ni lo. Rang taka kan chet chhuah vat a ngai dawn a ni. Chuti a nih loh chuan anni zawk hi an rawn thawk chhuak ngei ang. Hei, an pasal tha rual eng emaw zah kan dah tha tawh a ni a. An ngawi mai mai dawn hauh lo. Ralkunga chuan a ti ta khauh mai. Hrangvunga leh Laiawrha pawh han inngaihtuah vung vungin, Umm, thiana, i duh dan chu ni rawh se. Hrangvunga'n an tih hlut chuan Ralkunga chu inher vutin, Ailiana nikhaw hre lova mu zawi hnuang mai nghawng chu a zai sak nghal bawrh bawrh a. Khaile, thiante u, tikha chuan kan zo fel ta. Hei, helai ruamah hian khur laiin phum mai ang u. Lai awran an tih hlut chuan khur chu an lai nghal mawlh mawlh a. Khup chen vela thuka an laih hnu chuan an mithate ruang chu an phum ta a. An tih tur an zawh fel chuan Hrangvunga chu han rum deuh hlutin, Khaile, Liante, khaw lamah haw zai rel tawng u hmiang. Hei, ni pawh a hniam tawh viau a nih hmel. An tih dam thlap chuan Kawltei nau Liantea chu aw le tih pah chuan an tho thar a. Chutah an mitha te silai fung hnih leh chem bakah fei pahnih hawn chung chuan khaw lam panin an inzui ta hnak hnak a. Eng emaw chen an kal hnu, Thlanglen kawlah tur nipui a her liam dawn ruai tihah lo mawng tuikhur chuan thleng a, Kawlthangi chuan lo lam chu han thlir vauh vauhin, Ka u te u, nangni vang liau liauin kan lo te pawh kan hmu leh ta. Inzarah kan vangkhua pawh keini unau chuan damin kan hmu leh dawn a nih hi. Mittui luang ngiai ngiai chung hian an ti sap a. Hrangvunga te ho pawhin sawi tur an van hle a ni tih hriat takin an ngawi rauh rauh mai. E Kawlte, keimahni vang a ni mai lo ve. Khua nun kan chungah zah a la ngai a, dam takin kan la inhmu mai chauh a ni. Eng pawh ni se, kan tlai chhiat lutuk hmaa khaw lam kan pan vat loh zawngin nakin hian kan chhungten min ngaihtuah lutuk ang. Hrangvunga chuan a han ti dam thlap a, lo lam pan chuan an inchhawm chho leh ta hnak hnak a. Lo an thlen chuan Kawltei te thlam ah Kawltei em? An la kawi tih loh chawl muang tawh lovin khawchhung lam pan chuan kal an siam nghal nal nal a. Chutih lai mekin thimhlim bak chhe len hun thleng pawha a fate lo feh an lo la haw lo chu Pi Thathangi chu a beidawng ru tak zet tawh a. A beidawnna leh a buaina han thlen mai na tur a hre si lo. Hrangvunga te thian zaho in chu a kar tawn sek tawh mai a. Anni lah saphut ngaw a ram vak an nih thuin an chhungte chuan an lo chhang theuh mai bawk si. Tu hriatpui si lo chuan a buai ru tak zet tawh a ni. Lal in lama kal te chu an tum ut ut thin. Mahse anni ve teh lem buaina chu Lalin a ngaih pawimawh sak lua a ring si lo. Bakah anni chhungkua avanga khawtlang tih buai chu a ngam chiah si lo nen. A manga ang ru tak zet a ni. Hun han kal leh hlekin khua pawh a thim chiang ta. Kar lovah lungdawh tlang chung zawnah chuan khuang chawi thlafang chu a rawn chhuak tang ulh mai bawk a. A fate thawm thangva reng hriat tur a awm si lo. Chutah zet zawng Pi Thathangi mang ang leh beidawng chu mittui far zawih zawih chungin luhkapuiah chuan a ding khur hlak hlak tawh mai a ni. Khuang chawi thla chu a en em avangin meichher pawh chhi lo chuan an kal bek bek zel a. Eng emaw chen an kal hnu, thutmuan ar khuan lai velah kawtchhuah lungdawh chu an thleng ta a, vaibel zuk te siam pahin mawng an han hung te te a. Ka nu chuan min ngaihtuah tawm mang e. Kawl thangin an tih hlut chuan Ralkunga chu lo inrawlh vatin, Nia, an ngaihtuah tawh khawp ang che u. Mahse kan duh dana awm kan ni bik si lova le. Eng pawh ni se hei, panghimin in kan lawi leh dawn chu a nih hi. An lo ti bul bul a. Vaibel pak hlut hlut pah chuan Hrangvunga pawh han rum deuh nghutin, Nia, tun thleng thleng a feh la haw lo chu ngaihṭha taka awmna chi a ni tawh hauh lovang. Nu tan phei chuan ngaihtuah inna khawp ang le. Mahse hei, eng em ti lova kan inhruai haw leh thei ngawt pawh hi a lawmawm e. Khuanu za ngaihna vang liau liau a ni, a lo ti ve bul bul a. Chutih laiin Laiawrha chu van lam hawi vung vung pah hian kan thlapui chu a va eng tang ulh ulh ve le. Duh ber te nena duhthusam dap dapna atan a va duhawm kher em? A lo ti daih a. Umm hm, a eng chu ngaihtuah che ni maw? Kan ngaihtuah lah hi a inang lo hlawm mai sia. Nuih vur vur pah hian Hrangvunga chuan a han ti hlut a. A lung a leng ve ni mai a, a awm awm khan awm tir mai mai rawh. Khati bak kha engmah nei lo. Ti zawng kha ni mai. Ralkunga chuan a lo ti hluk a, Ta mai mai thin che hian Ralke, i duh duh hi paupui ngawt zel suh. Thil engmah hre uk lo hian i thlasik mau puah phawng phawng zel ringawt mai. Mitmei min hmuhtu zawng zawng lakah hian nem duai duai zel ila chu e. Kawi tinah a pa min titu tur chu kan hung fer fur tawng chu. Laiawrha chuan a lo ti nang nang a. Kan zia lah hi a inang lo hlawm mai sia. Thenkhat kan harh em em laiin thenkhat lah rungmal ang deuh hian kan tei ruk ruk a. Tu hriatpui si loh hian kan lung a leng em em ringawt a. Kan mak hlawm teh zawng a ni e. Hrangvunga chuan han ti deuh bul bulin, Hrangsavawm, ngawi mai mai teh. Sawi loh loh tur hi sawi thin suh. He lai khaw lova hian engmah hrethiam chuang hlei lawng e. Ralkunga chuan lo ti vatin, Hrangvunga tawng chuan Laiawrha beng chu a verh ta hle mai. Nui deuh suk suk pah a ti hlutin Hrangvunga chu a hnaih deuh hrut hrut a. Hrangvunga melh rulh rulh pah hian Ralkunga chuan, Hrang savawm a mai mai thin hi chu a ti bul bul mai a. Thil ni lo lo chu a hrilh ang tih a hlau deuh nge ni? Tih ngaihna dang vak hre tawh hek lo le. A lu thak lo pui chu a hiat zui nuah nuah a. An dan pangai te a a u te ho inhnial leh ta chu Kawlthangi chuan lo nuih tet tetin an boruak uap lutuk tur pawh a zia hle a ni. A, eng ni lo ve, kan fiamthu mai mai a nia, ti teh u. Kal vat zawk teh ang u. Pi Tha i a mang ang lutuk tawng e. E, chuan in lam pan nghal lovin Lal inah kan kawi zawk dawn nia. Hrangvunga chuan a ti ta daih a, Ralkunga pawh nuih sup pah chuan a thaw huai mai. Nia, kal vat zawk teh ang u. Kan hmaah engin nge min hmuak dawn tih lah a tun kan hre loh. Ralkunga chuan lo ti ve hlutin khawchhung lam pan chuan an kal leh ta diah diah a. Chutih laiin Lalngurliana leh a mualkil upa te pawh thutmuan ar a khuang chauh bawk a. Khuang chawi thla eng lawm pahin Luhkapuiah chuan an titi mam mam a. An kam nam deuh tawh chu an thawm pawh a tha ang reng hle a ni. Upa kham velan an vanglai chanchin te sawiin eng emaw changin Upa Khuangan a lo tuihnih ve zauh thin bawk a. Mangpuian awm laia Lalngurliana pa, Lalchungtuala hova an sai bei dan vel an sawi kai zet mai phei chu Upa hau chhuma te ho chuan ngaihdawm an ti ngei mai. Ka hovin an ngaithla dauh dauh mai a ni. Chutia eng eng emaw sawia an phul hlut lai chuan an lam pana mi panga rawn inzui diah diah an hmuh chuan ngawi thapin an lo thlir vung vung a. An rawn hnai deuh ta maw tihah chuan, Eh, pasal tha teh u, khawi kal nge in nih? Tute nge maw kan tih dawn cheu chu le? Lalngurliana nau Ngurhlea chuan han ti hlutin, Nia, saphut ngaw ah kan zu ram vak mai mai ange tia kan kal chu hei, tum loh pui thil kan tawng ta si a, duaiin kan rawn tlai ta nih hi. Hrangvunga chuan an ti nghal tawng a, Ehiau, chu, pasaltha zeng thil nge ni ta? Kha tute nge an nih? Lalngurliana chuan han ti he haw in, Ngawi teh Lalpa, hei chu, Vengthlang hmeithai Thathangi fanu kha ni lawm ni? Upa Hera chuan lo ti hlut in, Aw ni e Lalpa, Pi Thathangi fate pahnih an nih hi. Tiin Ralkunga chuan a lo chhawn thuai a, A, eng pawh ni se kha, a rem lai laiah khan mawng han hung ve phawt mai ula, eng thil teh hrep nge ni in tawn chu, han sawi tak rawh u. Lalngurliana'n an tih leh tak hlutah chuan Hrangvunga te ho chuan mawng an han hung sat sat a. Chutah an hmuipui pu Ralkunga chu han khuh deuh kharh kharhin thil awmzia chu an sawi ta a. Eng lova nia Lalpa, tukin tuk thuan ei kham hma lutuk lovah khan tih tur em em a awm lo bawk a. Lo thli thlai pahin saphut ngaw-ah kan thian ho hian zu vak mai mai teh ang u. Salian pawh kan tawng mahna tiin kan kal a. Lo kan thlen chuan kan kalna tur hnuk a hnai ber a tiin thian Pahrangvunga te thlam kan lut thla ta a. Vaibel zuk te siamin kan han chawl deuh vang vang a. Chutih lai tak chuan lo mawng tui khur kawr, tui va mit thlen hma si ah hian hmeichhe ṭe deuh that thawm hi kan hre ta a. Chu veleh rang takin kan baw zui nghal thuai a. Eng emaw chen an hnu kan chhui zui hnu chuan Saphut ngaw leh bel lei ngaw inkar tuiva mit mawng lui kamah kan um phak ta a. Hei in hmuh ang hian chung ho te chuan Vengthlang hmeithai Pi Thathangi fate pahnih hi an lo man chu niin Pi Thathangi fate an man chu thuhran kan thil hriat hian Lalpa min ṭhawng hle a ni. Chung ho chu Changpui khaw ṭhenawm, Bilpui leh Thekva khaw pasalṭha te an lo ni a. An unau Changpui khuate phuba lak nana an tih a ni awm e. Tin heng khaw hnih tangkawp te hian engtikah emaw min bei an tum a ni Lalpa. Chung ho te chu mi paruk an ni nghe nghe a, an vaiin kan dah tha a, an ruang erawh kan phum a, tichuan hei an pasaltha pahnihte silai leh an chem bakah fei pahnih kan rawn hawn e. Tih pahin Ralkunga chuan a silai ken chu Lalngurliana ke bulah an dah a. Chu ve leh Hrangvunga leh Laiawra pawhin an thil ken te chu an dah ve nghal zat a. Thilawmzia Lalngurliana leh a mual kil ten an han hre zet mai zawng, an thum ta hak mai le. Eheu! Kan sialkah tlangdung khua te chu Chutiang chuan maw an la chet fo dawn a? Tiang khawpa ka pasal tha te chunga chet an thawh tawh hnu hmanah inthlahrun ta ka ruanga chutia tharum thawh zawnga chet an la rawn la duh ngat a nih chuan a that chu lo ngawi tak rawh se. An duh chuan hmu khawp ang. Changpui khua ten an thil tih dik loh avanga an tawrhna chu an huatpui hle zawk tih pawh a chiang teh kel e. Umm, a tha e. Thu dik sirah hnawl a, a dik lo zawk tan tlat na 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 chuan an chan tawk chuan hmu khawp ang. Eng pawh ni se tlangau pa, Valupa, Thawma leh Pasaltha Phirthanga han ko rang tawh. Pasaltha te u, nangni pawh la haw rih lo lawk mai teh u. Chemi, Nangni chu lo zu haw thla rih phawt mai ula, thlamuang takin awm tawh rawh u. Mai mai chuan, Muangleia kan awm rem ti lo tute na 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 chungah chuan zahngaihna lantir a tulna ka hre hauh lo mai. Kan dikna humhim tur leh ka khua leh tuite thla vang hauh ngam lo tur em a mi dawi zep ka ni lo ve. Lalngurliana chuan a ti chang ta khawl mai le. Chutia Lalpa Ngurliana'n an tih takah chuan Tlangau Thianga pawh ke artui a mawng khawng zawt zawt chung chuan Zawlbuk lam panin a tlan nghal par par a. Kawlthangi te unau pawh ngawi rengin in lam panin an haw thla ta a. Chutian Lalpa berin kam an thlah takah chuan upa te pawh thum hakin an thu chuan pialral a kawk leh ta raih mai a ni. Umm. Eng pawh ni se ti teh u. Pawn leh ra ropui rel zawng. Thil tih mi pawh ni lo chuan. Kan val upa thawm a te rawn lan hmain inchhung lamah a lut ang u hmiang. Tih pah chuan Lalngur Liana chu inchhung lamah a lut nghal vut a. An lalpa ber a luh tak vutah chuan upa te leh Hrangvunga te ho pawhin rang takin an zui lut ve nghal vat a. Chhunzawm zel tur.